chuma chuan bin tui taka siam dan kan ti dona bin hi no te te kamang a an no deuh deuh hi atui du bi ka tin tun chuma hian som thum panga ver ani ka man hi a sha chang thu tan ka ni na polza tur vela te kan cha chang du thina hei in huang hianin te reuh te te ania no te te thlan khom ania ti hian kan thian vek photanga bin hi atuia a sel boka ma selangin a hang to pa ate hi harsa ti te po kan fo china hi kan sil 5 kanga tui vota kan sil 5 nuwa tui chuan sawa kan chum do na ni a theitan chuanin a sim theitan chuanin a sim na khalo man thei heti hian kan sil 5 ka tui chuan sawa kan thak do na ni minute som atanga minute som panga vel kan chumang a steam na nei chuan lo steam ula a sel le zwal masela steam na nei vek lo kan ni wangin heti han karon ti ni ta hianin kan chum chung khanin a pol tur kan lo siamang purun war hi fangthum ania heti hian kan mu ang hianin alian angrenga afang te hi ti hian chip thei angber turin kan rot somanga heti hian kan rot som nuwa hianin thil dang kan pol tur te nen heti hian kan cho pol don ani ta hianin purun war hi ti hianin a ro top phian ani wang hian arim hi ana deuh hlek china amai ro chu arim tui to patin a sel boka heta hianin chi hi fiante chan ve ka pola butter kan pol do na wangin pol allu tu kha lo ma heta hem black pepper hi thing marcha ten tia amai ro chu black pepper tia zon hianin minan shep theiber heta hian chili powder po hi fiante chan ve kan polanga soy sauce hi fiante chan ve kan pol le do na ni ti hian alo in cho pol chaviau to anga heta hianin atirim tui tu le ti tui turin butter kan pol do na ni butter hi tablespoon khat ania butter nei lo tan le arim tengai thei lo tan khanin tel pa ngai chuan hui top kha a le lu thei bokani atui ve ka ti ve to a atui ve a ti hian kan bin te po hi an lo min tok viau to a min lu tuk chuanin aduk du a min lu tukin chum lo turani khati khan asat lai hianin ti hian kan thur chhuakanga kan thlang ngal don ani kan thil pola hian heti hian a in polanga hemisa hian butter kha alo ti tui don boka a thei sham chuanin ei ngal ei don te a ti a sha a chan chu butter te hi chu alo omre chuanin an lo khal ve theia an lo khang ve theia chuwangin butter kan mangani chuanin kan ei don naya hetia siam hian atui bi kani hetiang hi alo ni ta a kan cho pul vekanga hetiang hianin bin te hi a hang tu pa e te hi alo har sa ve deuh china tin han kan hianin atel te alo pum du lu tuk chin boka hetia e hi a hri sela tin atui em boxia kan ti thana tang chuanin kan chung chuan tui kan ti lu tuka kan siam fo to ani hetiang hi alo ni ta a asiama har salava hun tina kan siam thei tur chi kha ni in ka sha tun chuma karon ti na chan po hi ania tin bin tam lai te ania hetiang hian lo siam ve chin ro tin kan chu me sang sa kan siama te po khan a me pola tui lu tu kani hei ani tui de vin lo siam ve do nya tui ti ngei kha ka ring ani